Hebrai sal tlangval bung 22na Sinai tlang atanga an han kal leh chuan an tluang ta em em a, an kal tawh chhunga an tluan ber lai a ni hial awm e. Tunah chuan an tum ram Kanaan ramri hrul chu an thleng tawh a. Mipui ho lawm pawh an phi ruai tawh mai a ni. Nakin lawkah chuan an zinna kawng chu a tawp tawh ang a, an hreawm tawrh zawng zawng te pawh chu an hnuchhawn tawh ang. Pathianin Miriami a hrem atang khan tun thlengin tumah hel ngam an awm tawh lo va, chuvang te pawh a ni mahna, an zingah chuan hremna engmah a lo thleng leh tawh lo va. Hetih lai hian Joani chuan thil tam tak a ngaihtuah a, Kalepa leh a nu thusawi te kha ngun takin a chhut a, dik vekin a hria a, a rilru chuan mak hi a ti em em mai a ni. Kalepa erawh chu hmuh turin a awm khat ta hle mai a, a lo hawn chang te pawh chuan Joani chu a ngaihsak bik tawh lo va, mikhual a biak ang lekin hawihhawm takin a rawn be ve chauh a ni. Hetia Kalepa'n a rawn uksak tawh meuh loh avang hian Joani chuan Kalepa nu thusawi chu a dikin a hria a, Kalepa chuan a hmangaih tawh lo tak takin a hre tawh a ni. Joani chuan Kalepa a hmuh khat deuh chuan hrehawm a ti em em mai a, mahse Kalepa'n a ngaih ve miah lo emaw a ti avangin Kalepa chu ngai angin a lang duh chuang lo a ni. Kalepa a lo hawn apiangin Joani rilru na chu a lo thar leh thin a, Kalepa hmangaihna zawng zawng kha ama chapo vang chauhin a lo hnial fitla thin a, a lo va han aa tak em. A thusawi te pawh kha a lo dik zet mai, tunah chuan Lalnu a ni tawh lo va, Kalepa sawi angin mi vak vai mai a ni a, Kalepa ten an khawngaih avang chauh a, in ei puar ve a ni a, tuna a bun lai savun pheikhawk pawh hi an khawngaih vang chauh a bun a ni si a. A sandal bun lai chu a han en a, a pan teh reng nen a che thei lo emaw tih mai turin ni tam tak a bun tawh a ni. Aigupta rama a sandal bun thin te kha zawng kar khat pawh a bun lo a ni a, tuna mi zet zawng a tlo bik hle a ni, a ti rilru a. An savun neih zawng zawng chu Pathian in siam nan an pe zo vek tawh a, tuna mi hi a chhiat vaih chuan khawia savunin nge an siam leh ang tih te chu a ngaihtuah a. A thil ngaihtuah chu Estheri hnenah a han thlen vat a, Estheri chuan, E, ka hre bik hauh lo mai, chutiang te engah nge i ngaihtuah hah duh ni? Pathianin a tan hlan turin min ti a, kan hlan vek tawh a, kan mamawh leh tur zia pawh a hai miah lovang. Kan sandal te zawng lo chhe sawm vek pawh ni se, ani tan chuan ngaihtuah a har lo tawp ang. Kan ke te zawng a venghim thei em em in ka ring a ni, a lo ti hmiah mai a. Joani chuan he darkar maiah pawh hian Pathian ropui zia hmuhin a inhria a, tuna a sandal bun han tlo dan em em ah te hian Pathian kut chhuak a ni lo thei lo. Thil te ber thlengin min lo ngaihtuah sak zawk a nih hi, a ti rilru a. Estheri kawr pek pawh inhlui leh ṭeh a tum reng reng lo va, a pek tirh ang reng kha a la ni a. Hengah te pawh hian Pathian hnathawh a lang chiang hle mai. Israel ho Pathian zet chuan a mite mamawh chu a hre chiang hle mai a ti hial a. A hun remchang apianga Joani hian Estheri chu an Pathian chanchin te leh a lo rinṭan dan te chu chik takin a zawt ṭhin a. Estheri pawh inchhan nuam a tiin tun hma te ai kha chuan a danglamin a hria a. Tlai khat chu Kalepan Israel nula Elizabeth-i a kawm lai han hmuh chuan a lawm hle a. He nula hi Hebrai nula ve bawk a ni a. Hetia a han kawm atang hian an inngaina ta hle mai a. Tlai khat phei chu an inah a rawn hruai hawng a. Hlim takin an inkawm nghe nghe a ni. Hetia Kalepan an hnampui nula an ina leng tura a rawn hruai hawn meuh chuan Joani chu a lungngai hle mai a, Kalepa te an lo luh ve leh ani chu a chhuak a, pawnah khawhar takin a va ding reng mai a. Puan inchhungah chuan Kalepa nu hlim nui ri har har te chu a hre thei a, a rilru chu a hah hle mai a. Mahse ama chapo leh sual vang chauha Kalepa chuan hawisan a ni tih a hriat chian em avangin tumah han dem tur a hre si lo a, Hmanah te kha chuan tuman an hnar an hnar theih a lo ring lo thin a, mahse tunah chuan mumang mai ni lovin a hmangaih chuan a lo hnar ta si a. Hma han lak dan tur pawh a hre tawh lo va, Kalepa han nei let leh tur chuan tih chi niin a hre tawh lo a ni. A awm chhan ber Kalepa'n nupui dang a neih chuan ani Joani chu engtin nge awm tak ang le? He chhungkuaah hian chanvo engmah a nei ve lo tih lah chu a hre chiang hle si a. Kalepa chuan ram tiam an thlen ve leh thawn kir leh zawng a lo tiam ngei mai a, mahse Aigupta rama kir leh zawng a chak miah bawk si lo. Estheri lah, Estheri leh Israel hovin an Pathian an biak dan te chu a han chhut kai ta zel a. Anni ho chuan an Pathian chu an hlauhtlawn avanga bia an ni ve lo va, hnam dangin an Pathian thinrim an hlauh avanga an bia angin an be ve tlat lo a ni. An Pathian chuan a hmangaih em em a ni tih chu an ring nghet tlat a, an Pathian chu ṭih tak chungin an hmangaih em em ṭheuh bawk a, chuvang te pawh chu a ni mahna an thlamuang hliah hliah hian a hre bawk a ni. Estherin mihring ṭo bul Evi leh Adama te chanchin a hrilh te pawh kha a lo hriat ṭhin dan nen chuan a inang lo hle a ni. Nova chanchin a han sawi te pawh kha mak a ti em em a. Novan Pathian thu a awih mai dan te leh Pathianin sualna laka a chhanhim dan te chu mak a ti em em mai a ni. Hmanlaia an chanchin chauh pawh ni lovin tuna a awmna chhungkaw awm dan te pawh hi chhut tham awmin a hria a. Tuna an chaw, mana an ei dawn apiangin Pathian hnenah lawmthusawina khun takin an nei ziah thin a. Ani Joani lah chuan tih tak zeta biak chu harsa a ti hle si a. Pathian a hmuh theih bawk si loh hma a han kun chu harsa a ti a. Chuvangin tawngtai pawh a tawngtai ve ngai lo a ni. Tunah chuan an tum ram chu an neih an hnaih hle tawh a ni tih mi titi atangin a lo hriat chuan ani chuan vah veih a tan ve dawn chauh a niin a inhria a, a ngaihtuah tha duh vak lo va. He hmunah hian rei an cham lo va, an kal leh dawn chuan Kalepa a hnenah a lo kal a. Kan tum ram thlen nan hun rei kan nei tawh lo ve, nang chu i duh ang ngeiin Aigupta rama him taka hruai thlen ka tiam che pawh kha ka la theihnghilh lo ve. Ramtiam kan thlen ve leh hruai hawn che chu hna hmasa berah ka nei anga, chumi hma zawng chu dawh theih takin i lo awm hram hram a ni ang chu a han ti a. Joani chuan hmanah a lo hmuh fo thin. Kalep a mit atanga hmangaihna zung zam lo chhuak thin kha hmuh leh tumin a han en a, tunah chuan engmah hmuh tur a awm tawh lo a, a hmangaih chuan thian tha ang chauhin a rawn en tawh hian a hria a. A aw ah leh tawngkamah lah chuan engmah han chhui zui tur a awm bawk si lo. I hriat reng avangin ka lawm e ro zet hian a han ti a, a theih ang tawkah tih pangngai a han tum a, a lungchhiat zia chu Kalepa hriat tir a hlau a ni. Kalepa chuan, Haw leh chu i la duh fo ka ring asin a han ti leh a, Joani chuan lehlam a han hawi hmak a, Ka hre bik lo. In hnena cheng turin ka mite chu in hmin zo ta a nih hi. Hetah an ni an cham hlen ve dawn chuan kei a kir leh chuan awmzia nei tawh chuang lo. Keimah chauha kir leh ai chuan kei pawh in cham hlen chu ka thlang zawkin ka ring, a han ti a. Kan bula awm a keimahni anga awm i duh phawt chuan lawm takin lak luh i ni ang. In ni angin maw? Kei chu Aigupta mi ka ni a, nangni chu Israel mi in ni a, engtin nge nangni angin ka awm thei ang? Chu zawhna chu vei tam tak ka chhang tawh che a, sawi nawn leh ngaiin ka hre tawh lo, ka tawng tlawn tam mai a ni si a. Joani chu a thu kun reng a, a rawn hawi chhuah leh chuan Kalepa chuan a mittui hnaih zia a zuk hmu a, a khawngaih leh ta em em mai a, a rilru chuan Elizabeth-i a han hre chhuak thuai a, a bulah chuan a hlim thei hle si a. Kalepa chuan, A nih leh sawi tawh lo mai ang, i hawn duh leh duh loh chu i thu thu a ni a, inngaihtuahna hun pawh a la tam alawm a han ti a. A inher a, Joani chu a kalsan ta a. Joani erawh chuan a la thlahlel em em a, kokir leh tak hi a duh a, mahse a ngam bawk si lo. Israel hovin an zin kawng a tawp dawn tawh tih an hre tawh bawk a, kal leh tura tawtawrawt a han rik meuh chuan mipui chu an zau thau nasa mai a, Tunah zawng an chawl leh a nih pawhin an tum ram Kanaan ramriah tak tak an chawl tawh dawn si a. An han kal tan leh chuan an phur tlang tawh bawk a ni ang. Ni danga an ke kham lehna er ur te pawh kha an hre tawh mang lo va, lawmna hlirin an khat tawh a ni. An Pathian chuan a lo tiam tawh ang ngeiin tunah chuan anmahni pualin ram an nei ve tawh dawn a. Tunah chuan an ram chu Pathian hre lo hnamin an luah a, mahse an Pathianin a tanpui chuan rang takin an um chhuak thuai dawn a ni. Kadesh Barnea an tih hmun an thlen chuan an chungah chhum chu a ding leh ta a, mipui chuan an puan in an kai phar leh ta sung sung mai a. He ram hi an tum ram chu ni mah suh se, a nuamin tui leh ran tlatna tur hmun tha tak tak hi a tam em em a. An awmna chhak lam an han thlir chuan Moab tlang chu a ding lur a, an piah hmar lamah thung chuan an ram Kanaan chu a lang duai tawh a ni. Mipui ho nghaklel chuan an piah ram vel chu an thlir ruai hlawm a, chutia khawizu leh hnute tui luanna ram an han ral ep mai atang pawh chuan an za zek zek hlawm tawh mai a ni. Tam tak chuan an ram chu an mitthlain an chen a, inchhung nuam taka anmahni thar ngei grep leh thlai chi tin an han chhung vum hmuk mai te chu an han hmu a. A thenin khawizu thlum ber chi ren miah lova han ei vel turah an inngai bawk a, tui lah chu a fimin a tui em em a, bawnghnute lah chu ren miah lova han tlan tur a awm tawh dawn bawk si a. Tichuan Kadesh Barnea chuan awmhmun an sual leh ta a, an hmaa an tih thin dan ang bawkin mipui chuan anmahni puan intheuh chu an buaipui a, mahse tun tuma an chawl tur meuh chu ni dang a ang lo hle mai. Mitin mai chuan an hnathawh hre mang lek lovin an zai chuah chuah mai a, Estheri pawh hlim em emin a zai ve a. A hmelah chuan tih tak zetin a zai a ni tih a hriat em em mai a, a bula Joani erawh chuan an hlimna chu ṭawmpui ve miah lo ang maiin ngawi rengin a pi Estheri chu a ṭanpui thung a. A rilru chuan Caleb-a a hmuh leh huna a sawi tur chu a suang tuah neuh neuh a. Tunah chuan khawi kawng nge a zawh dawn pawh chiang kuang takin a thlang fel tawh a, a hma lama thil lo thleng tur erawh zawng a suang tuah pha si lo. Kanaan an thlen hunah chuan Estheri hi a bel bul reng thei tawh lo mai thei a, ama kut kawiin engkim a tih a tul tawh dawn a ni. Aigupta ram a chhuahsan dawn khan engmah a keng chhuak lo va, a tum vang reng reng pawh ni lo va, a rangkachak zungbun pakhat a lo bun chhuah kha a thil neih hlut ber chu a ni mai. Mipui khawsa zia han enin rangkachak lah chu tuman eng ualah mah an ngaih hmel si lo va, tichuan mipui hlimna a san tulh tulh laiin a ni lungngaihna chu a zual ve tulh tulh mai bawk a ni. Mipui an insiksak an insingsak fel a, Pathian bawm pawh Pathian ina an han hun fel chuan Mosia chuan an awm zel dan tur chungchanga Pathian rawnin Pathian inah chuan an lut a, pawnah chuan mipui chu Mosia thuchhuak nghakin an lo zi nuai nuai mai a. Rei tak a awm hnu chuan Mosia chu a lo chhuak a, Pathian thusawi chu mipui ho hnenah chuan han a han sawi chhawng leh a, tichuan Pathian thupek ang chuan Israel hnam tin atangin mi pakhat zel an thlang chhuak a, an vaiin 12 an lo ni ta a, heng tlangval 12 te hian an Pathianin an piah lawka ram pek a tum chu an va en thli thlai ang a, an hmuh dan chu an hruaitu Mosia hnenah an rawn hrilh leh dawn a ni. Heng tlangval zingah hian Kaleba pawh a tel ve a, Juda hnam atanga thlan chhuah a ni a, a thianpa Ephraim hnam atanga thlan chhuah a ve bawk. Josua nen chuan Mosia'n chhuah hun tur a tih nghakin inring rengin an awm a. Tlangval 12 thlan chhuah te zingah a fapa Kaleba han tel ve chu Estheri chu a lawm rilru hle mai a, a rilru chuan a hlauhthawnpui hle thung a ni. Hmelma rama kal tur an ni a, Pathian hre lo ho awmna ramah chuan man an tawh vaih chuan an re thei hle dawn a ni tih chu a hre tlang reng si a. Kalepa insiam tura a lo hawn pawh chuan an puan in pawnah a lo hmuak a, Mosia'n a thlan ve che avangin ka rilru a lawm hle a, kal ve lo la ka duh dan zawk chu a ni, tawhsual i va tawk palh hlauh ang tih ka hlau hle a ni, puan ina an luh pah chuan a lo ti a. Kalepa chuan a nu a han kuah a, Khawiah nge i rinna? Kan Pathian hian min venhim zawh loh i ring em ni? Heng thleng hi min hruai tawh a, a tiam ram han thlen dawn ve leh min tih boral duh i ring em ni? a han ti a. Kei zawng i rinna hi ka pha ve lo a ni e, Mambawih, ka zirtir che pawh ni mah la, tunah chuan ka chak lovin hlauhna in ka khat zo ta a ni e. Kan kal hah luat vak em ni dawn chu le? Ka hlauhna hian min kiansan theih mawlh lo mai. Sawtiang, ral ramah sawn nangni mi tlem tein engmah in va su kaw lovang, a nu chuan a han ti leh ṭal a. Ka lepa erawh chuan, Ka nu, tuipui sena kan Pathian hnathawh ropui zia te kha i hre ta lo em ni? Faro sipai, chem laka thi mai tur kha Pathianin ropui taka min thahsak te kha i theihnghilh ta em ni? Kei chuan min vengin min hualhim thei em em a ni tih hi ka hre chiang a ni. Zam loh hmel tak hian a han ti leh a. An sirah Joani ngawi reng a, lo ding ve chu Kalepa chuan a han en a. A mitah chuan Estheri ang maiin hlau hlauhna leh hlauh zamna zung zam hmuh tur a awm a, mahse Kalepa chuan a ngai pawimawh zo chuang si lo. Joani chuan a rilruin Kalepa te hmelma zinga an kal chuan tun hi a hmuh tawpna te pawh a ni mai thei a, a hriat avangin a rilru chu a zam hle mai a. Hetiang reng reng hian a la zam ngai lo hial a ni. Kalepa chuan ngaihsak vak awm lo tak hian ken tur chhangte leh thil dangte chu a ipteah chuan a khung mawlh mawlh mai a. Joani pawh en chuang lo chuan, Tunah chuan ram tiam luh nan hun rei kan nei tawh lo tih pawh i hre tawh a, kan va thang chhungin i rilru i lo siam fel thei ang chu maw? a han ti a. Estheri chuan a hna chhunzawm turin a chhuahsan a, an pahnih chuan an puan inchhungah chuan an awm ta a. He hun tlemte hi an pahniha an awm falna hun hnuhnung ber a ni thei tih hre rengin Joani chu a lawm rilru hle a, a thil tum chu hrilhfai vek a tum ta a.